thlasang hian mishinga tha thei ringem thlate hian mi an tina thei lo tin kan lo in fui ve to thin mai theya ma se he thilingai thlak zowa hian ingai dani thlak mai the ani tunchuma chuan thlasang chanchin thihna hial a thlen dan kan ngai thladona pathian ring tu thatak chung ko chunga thil thleng ani nge a an chung kwa hian an in thara thil du omlo tak takan tonga thlai na ti buai dan te an fatlum beran chan tak dan te an fanau pangte in puan na tele anua anin thuruk an hai chwa dan thlengin kan ngai thladona atop thlengin min lo ngai thlak sak le don nia he thil thlen na mun hi 32 Coxwell Road Ladywood Birmingham England na thil thleng ania tuna chuan he in le kong hi a om to lo nge a chan chu he hmuna hian kumsang kha zakwa somruk borvel khan changkang jok le changtlung jokin in thar veng thar din ani to a he in hi a khoi lai taka hian nge adin chin ti po soi chian faka har to ani ma se tuna Coxwell Garden an ti tak chevela hian ani rin ania tuna Ladywood a khosa te phe hi chuan Coxwell Road om chin ti po an she to kher lo mai the ani kumsang kha zakwa somnga panga borvela kha chuan Coxwell Road a cheng chak hi mitam takanin tlar puta an kho chanchin buina tarlan dan phei chuan mi singa chuang housing waiting list a hian anom nge a heng zinga hian Pell chhungkaw po antela chhungkaw pa berming chu Francis Pell ania achang chuan Frank tia kaute po ani chin Frank hi paratrooper hluania paratrooper kan ti chuan indona zona parachute thlok lut tura abi ka an chen chin sipai ang hi anni anupui le afa te pathum nen local council ina an cheng dona kumsang kha zakwa somnga panga jun thabor vel khan hein cha bi hi an kuta aluta an chen na in chu inro puilu tuk tia soitura ni lem lona a an chung ko tan chuan atok emema pindan pathuma oma basement a omboka in pa ngai ve mai ani Frank atan chuan chuin chu thil pek ro pui tak angania a omna vengla mi zong chen chak na ania mi ngaya in ro pui te wal ni lo ma se an chung ko tan chuan chu tuk chu a omlo ama an chen na ne na te khin phei chuan vanram le shem mun ang velania an chen na ma sa phei chu a she omina cheto emema chen zui na tla ka ni to lo hial Frank anu pui hi jar root ania ani po hian anin thar chu nuamati ina hlimme mema in number som thum pani na an chen na in tur phei hi chu an chei that hlimania a fai em boka a thar ang mai ania an chong chai chan na ni hialina sia ani Catholic chung ko ru takan nia wangin anin thermal som tur chuan Father Francis Sington chu an soma Father chu localin anin chumalaron som saka ma se chuina chuan an be sei ang hlimna chu an mudon haulo an lwa lu kara chang chuan thil mak le hla om tak tak an tong chan ngal mol mayani zana tui taka an mudlai hian enge mo hian an mutui lai chu akai thauta fo maya an kongka chu tu emo hian a ron chumri bur china zan laya chu tiang thom sha chu tu mai in kan du karing lo chu thom ring lu tuk le mak lu tuk awang chuan an chung in an hara Frank chu en chiang turin a thau chuaka uluk takin in chunga chuan thom dim box si in a kalkwala uluk taka a en kwal vek nuwa po chuan chu tiang thom siam thei turo mang chu engma mo nei lo thil chhia a om lawa luruk na omang hnu ma a om lo bok chuta thom chu alo chuak le ta tunchum chu in chung ceiling atanga thom ron chuak ania thil chumri bur ang thau chu ani arik dan bira chuan tuemo ceiling a chuanomin a per vaka anga inchunga chuan man mo taka chawin a han en fia le a ma se a shil fia na tur thil mu anei le chuang lo ni aliam zela chuina chuan thamuang taka oman du emema ma se nuam ti takin anin siam rem tak theilo anin chunga chuan rimmak tak an she china achang le purun var choi rimang deute achang le rabar kang rim ang deute chu anin chunga chuan
anam chuak le vek thina arimana chin ema wang chuan an tuar liam mai theilawa local housing management department te chu an be pop topa rimlo chhuana chui fia turin mi an ron tir ngal boka ma se an zon fe nuwa po rimlo chhuana tur omang chu an mu theilo thomri bur chin le thilrim che e ma omreng chung po chuan pel chhungkaw chu an chel e ma maktak main an tuar thei em zoka sipaya ni lai po khan frank hi pahwai sen tak mai ania mel mabial chunga voisom li lai parachu tin a lo chumlut to a engma a hlau ve tak lawani ina thil thleng po chu awamak ve tin an clear liam maya atir chuan hlo ena an en lem lawa ngai that lo na em po an nei chuang lo an en liam vel mai ani ma se chuina an lua chang chuan kar thuma liam o rang tia thil mak chu thil rapthlak taka a in thlaka an chhungkaw chuan chiatna rapthlak takan tongta ani chenna in son hi thil ol samani lawa munthar in thara in siam rem hi a hau take mema nawpom ni ngat phei chuan a ol sam lo hle jardu ti hian an in son ma kar khan fapa ashinga an fapa ming chu Michael Gordon Pell ani kumsangkha zakwa somnga panga June tha ania tu khat chu Pell chhungkaw thau chuak chu thil rapthlak takin alo hmuaka kholum wangla ania zanlaya te hian alum thin emema an khum cover te chu alum lutuk ti zianan an khok vek thin hemi tu khian frank chu zingdar saria thawin thingpui in siam turin chauka a chhuk thla a chhole chuan anupui chu alo tho to a an naute Michael chu alo poma amang an mel hle kan naute chunga hian eng thil nge thleng alo ti mola Michael landan chu adik mol lo a hmai te chu adang duk deuh vek maya aka te chuan an han hama ma se eng thil ma thleng lo an beidon nu chuan doctor an kau topa ma se doctor alo thlena an thusial chuan a chhong tak zeta be sei tur om to lo an fasen Michael chu alo thito an naute chuan tha atling ve or chawa a thi dan an siat miaw lo awangin postmortem ne ania result an nga lai te chuan frank le jardu tenu pa chuan she omante in tor thiam har anti hle maya an mani le an mani chu anin demani achang chuan jardu thian naute hi amut pui mai china hemi zan po hian amut puya athi chana ngaidan om thei om chun chu an zan mutna an del lumpal ti chu ani chu bak a chan tu ro mangdang an ngai to chuak theilo an thil hria chuan a chhonga pom har sa an tia an oi theilo lo del pal ni ta se a taksa khan nu ma emo duk vele motal a oman ringa engma om si lo naute chu a shisel chat boka wangin mithiam te thutluk na chu naute hi thochama thi ani ti chu ani thunei tu te chuan jardu chu nausen piang hlim mut pui to lo turin thu an penge nge a ma se jardu takpo chuan an naute thi dan nia mithiam te soi chu apum theilo zana khan ati chuan naw mutna khuma amut phota ma se zanreya atui hal run chapin khwa alum bok sia wang chuan nute pe pa in amut puya anute nek la chuan alo mut thluk sana amu hil tlang ta a asiat le masak ber chu Michael tak sadai to le adang vek to amu chau kha ni thil rapthlak takania nu tam phei chuan tora hardon tak zet ma se le ambe sei lo thil dang lo thleng chhun zoma an thil ton mek a hian oya har sa zwal jok hialo me ti pal chau ni lo thil dang thleng til a omrin na in jardu chu akhata a chan chu naute thi ma deuh khan thil ton alo nei to a ni khat chu anin chung pin dan te etik chu bungro man lo hau da chat nan ti na ti faya chuta chuan chanchin buhlui to tak hi a mu chuaka kumsangkha zakwa som pasari July ni som pani chanchin bu chuak ani chanchin bu chu alo in thlepa ma se headline pakha chu chiang le fia tak hian alanga chu headline na thu in ziak chu ifa te veng ulukuro ti hi ani
thilin ziak dang lang tel theilo tur chia cheina in thlep bok amu tir chuan manlai chanchin busatlia angai maya ngai that lo na nei lo ma se hetia afapa michael be se lo taka achan thut sia chuan kha athil mukha aril ruwa aron lang thar le a warning ani te aring le nu nu ani kha chanchin bu kha kumsang kha zakwa som pasari ami ani kan ti to kha huna khan kan kir le anga kokswel ro chanchin hlui hi kan ti don nge athuruk kan ti jok don he kumnen hian inzom na thuk takane ani anlu sun chu anlana hle chungin ti thei a om to chuang lo ti in malam pan sham sham an tuma ma sele lu an suna changa ni rei lo te nuwa chuan an fa pakhat lanau bangte chu aron chong chuak ta a athil soi chu oi om lo khopa thil mak le hlo omani an fa paron chong chwa ma po hian anina chuan thila thleng ring thawa thil thleng chin la arei tul tula arap thak tul tul le ngala zantin hian zandar som le minute som nia chauka chung ceiling atang chuan thil riker keran shezia anril ru ti buai tu memo a om ti sha tir nge nge tum engemo thil engemo ni a om ti achiang em ani ma se an en fiala in eng thil ma muan nei ngai lawa chu thom siam tu chu eng thil nge ani an she chuak theilo an chhungkaw chau po ni lo mi shang shang an chian te le an chung te midang dang point he thom chhuana lai hi an ron en fia ve to china achan tu man an she theilawa mu chwa an nei ngai lo eng ma an mu lo nu loka aron ri le a zantin in chu tiang thom chu an she chin zana chau po ni lo zin khovar ma hian an she chin boka thok le khata boruak hi aron in thlak danglam le thut chin bok an chauka chu achang le boruak apa ngai veka achang le avot le ema pon lama boruak apa ngai vek po hian aron vot le vak chin arim chhiate chu achang le ari a aron chuak le china anin chung chu rabar kang rim le purun war choi cherim chu anam le arum rum chin arei tul tula anasa tul tul kan ti kha amma an shat ngai lo anin chung pindana jangte chuan thom an shi chana atira chuan an thom sha chin chu soipo an soi fia thiam cha lo anwa chiang zo kin an she theita a phunri ani tuemo chu anin chung pindana hiana oma a phun bulbul chin ani chu an soi dan chuan mishing pa ngai mike bula ring si lawa a phun bulbul ang hiana ri china athil soero chiang takin a sha thei chuang lo ifa te veng ulukro ati ni om tak hian an she china a soi ngai chu a soi non mol mol zel mai ani silinga thil ri dup dupan sha a an fin fia engma alo om ngai lawang khan chu phun tho man sha chin po chu an han en fia don china engma mu an nei ngai lo an han hong che a thom chu atopa pindan chung chu alo ruak vek chin ti chuan le engkim thak danglam tur thil chu a thlengta an nau te thi ba ka khan fa pani an neya pakhat jok chu kumlimi alan ania an nau te a thia changa anili na vela alan chuan anu le pa te ne na thilmak taka soi chuaka thil hlau om tong lem lo ta sela chuan zona om zenei lo taka ni ti nan en lia mai theya alan chuan kan nau te khan uiwar kha azui de yami ti nanu le pa te chu azota frank le jedrut te chuan ma kan ti le uiwar an nei lo shim bok eng ui moi soi ti an zo le chuan uite achang changa ka khumaron chu chin kha ti na soya annu pa chuan anin en ho ringota ma kan ti le achang changin ka khuma alo chu china naute kalbaw ma pu kha naute maya uite chuan a chhut bet lai ka hmuwa lom din a soita ani chu jardu din a shechia chu azoi ngal noka insum zolavin a chapta chiam maya frankero chuan a god ban ngal sok sokin alana thil soi report tur chuan police station a pan ngal ani an ina chuan uya omani arin wanga ni mai theya an thom sha chinte an ina thil thleng chinte kha an ina aru ka uya omwang angina ngaya police te po chuan frank ka thu soi chu an lo ngai serious maya
anin chu uluk taka dap chua vek chu an lo rem tia mai kala thi chana mo pu tur thil chu an mu anin be sei deu ti chuan police chuan Coxwell Road chu an ron thlenga kiltin mai chu an dap chuak dapa ma se eng ui man mulo uyan mulo mai ni lovin ui nu ma tak nyal bo pakhat ma an mulawa Pell chhungkaw te chuan ma kan ti em ma ui tak tak a om si lawani chuan anin chu a sang em ni ang ti ngai dan chu an nei chan ta a thil rudup dup an sha chinte phun sur suri an sha chinte kha rimmak tak tak an sha chinte le bawruak ron vot le thut chinte kha an be sei lo thil dang zok ani an ringa an ina a hian thil diklo taka omani chu an ring ve ta ani an ina om chu eng thil po ni se thihna thlen thei hial khopa lo omani ti a chian to awangin an ngaya tha thei to lawa ti chuan fathering ton chu an ina thlara sual no chuak tur chuan an som le ta ani father po chuan an chung ko chunga thil thlengte a sha chuan 32 Coxwell chuan a kalta a Rosary le holy water tenen chuan in chung chu afang kwala mala som kwal zela anin chunga thil om chu chuak turin thu ape kwal bok chumi zan chuan father ba ka in leng dang an nei boka an chung nai tak Johnny la ani chutia thlan ho chu an tum lai chuan father le jo te chu in chung pindana chuan an chawa thoman shia chinna pindana anom lai chuan thom ri kur chuan sheveta chu thoma zo vele chuan phun sur thom chuan a chhun zom le a an ngai thlak wang nu chuan father chu a in her thuta in hnuai lama chuan chukin Frank ka hne na chuan in ina hian oma om nge ya a chaklu tuka ka hno chwa zo rual ani lo ti na soya no chwa tum ai chuan chu in chu arang thei ang bera chwa san nal zok turin thu aron boka in ta na hlau om hle ania ti in a shil tel bok mitam tak chuan a thu soi chu an pomanga an bungra te pek fel sokin an chwa san nga lang ma se Frank le jadu te chuan chwa san mai chu harsa anti an lul wang lampo ni lavin chuin tluka antana in cha chu om lawa chuin chang thei tur chuan hun rei takan nga ka engma lo maya thamral tira in shiom takalet lekha an pe to lo pani ma na lawa chwa san ngal mai a chuan beileta waisin taka din nge tlat chuan thlang ta zoka an chunga hian thil rapthlak taka thleng dona lau hlopin anin chu an tlan chhiat chena ngai don ti anin shiat lo wang ani kumsang kha zakwa somnga panga July thatira nia zana thil thleng po ani lo kho en lai taka thleng le ngalani Frank chu thau chuakin in hnuai lama chuan a multe aziat faya heti lai vel hian chuan an ina thil thleng chin te po chu ngaya an nei to a han lo na em po an nei to lo thil thleng ngai chu a thleng renga an en liam vel mai to ani ma se hemi tu khi chuan thila in thak dang lama om luina chi ani to lo chutia Frank kan a maya zia mul lai chuan phun sur thom chu a shele ta ma se tun chum chu in chung pindana changa ron chuak ani to lo a hnung mai a changa ron ri ani chu thom chwa tu chu eng po ni se in hnuaya a ron zui ani chu a thom sha chuan a ti phuzoka makti takin a in herle ta anu pui hmua in be se ma se tu ma mulo a thil ti lai po ti zo lo chuan in chunga chuan a tlan chawa anu pui jadru chu a chat lo han shia ta tum ma se kailon na thlen chuan an thil mu awang chuan a ding ngal chota a chan chu kailon to pa chuan anu pui a lo ding renga a han hoi chawa anu pui chu a ding satli a lo aka chu zau em hian a anga a chip ei lo Frank chuan a ngai to ma an fa thina kha anu pui hian ala tuar ma mani indem na nen malama pan thei meu lo chutia a chan po chu an fa pathina a tor lutuk wang vel ani ringin anu pui chu apan chawa han hnema thlamwana du ma se kailon chan ve vela thlen chuan mu thei lo banga suang hian a top chota akal tlang thei to lo
avon ban churin chanin a thei to pin anura kaltlang tuma abe nu chuan chu mu theilo bang chu a paltlang theita a chu thila paltlang cha chu anu pui thom chwa chu a she theita ril runna taka cherong rong thomang deuh hi ani a thoma chang chuan a khongai thlak emema Frank chu a chong hle bok pen khat a pen le ma che kha chuan engma shemi alo kha nia tuna la benga keu vung khopin anu pui thom chu aring le angloya man mo taka pan nain a han nema thil thleng te chu azota anu pui chuan phun thom in chung pin dana changa lo chuak chin wang ani thu asoya Frank kana hnung loka thoma shiat angkhan anu pui poi na bul nai maya thom chu a sheveni in adhan ngai to chianga an ina thil thleng chu pakhat chau ni lovin pani zo kem ni nge pathum zok an thil ton chu haider rual ani to lava anta na poi thui thei ti chu she thiamin do lui chi ani to lo ti chuan pom ve ta a chu in rap thak tak chu omreng na chia an ngai lo chumini la chuan an bung ro te chu an ma mo tur ang khung felin azana chu in chu an chwa san ngal nal ani an bung ro tam zo kan kalsana le to lo turin an hoi san nal nalangai ta sia chuin an chwa san angai ta mai chu an ril ru po ana emema cheng thei tura rei takan nga dan te an ngai to phei chuan an uya ma se an lo ema wangin an bung ro la tur poin an kele to lo shim ani an chhungkaw an kirngam to lo wang chuan Frank atunu kumsom ni pani mi June Hadley le apasal hual kumsom ni pathuma upa Dennis Savage te chu an ina an bung ro la tur chuan an tira tho chan zan chuan an fe chuak ta a in chung an lu cha chu pen tho mang deuh thil ri kar chuan sheveta an ni po chuan an lo ema wangin an ti tur ang po ti theilo chuan an tlan chuak le ta ani in chadang an mu mai lo wangin Pell chhungkaw te chu in chetaka an che na nga ya anin luya changkhan an che na in thar chu a hla lo bok anin chu chia in chi om zok ma sela in sha nga thamwang lo taka an khochak lai ai kha chuan an hlim zoka an ha podam zok 32 Coxwell Road hi soitong khan Birmingham Council ta ania council chuan chui chiang turin mi an tira thil thleng chin po chu thil pa ngai ani an ringa Shilfia na pa ngai tak muanin base ani an chui chiang na lama chuan gas pipe leak chete chu an munge ya chu arim chhe chana khan amo pu thei dewa people chanchin bulam chuan thala du te po an ina chuan an tir lut ve a an ni po chuan boruak ron vot le thu chin te pindan chen khat ron rim chele thu chin te chu an tong ve a phun sur thom ni om tak te po chu an sheve in shang chanchin chu adar zau zela chanchin bukal tlang chuan mi chi shang beng alo thlenga kumsang kha zakwa somnga panga August nilia chuan South Stafford Metaphysical Society lam chuan ghost hunting nei chu an ron dil ta a ma se housing manager chuan alorem tilava shang chanchin an soite chu a oi velo heti hun lai hian in lua tu thar George Harris te chhungkaw chuan an lua lut to a anupui LC le afa te paruk ne nan ni society chuan an chhungkaw chu direct in ghost hunting nei chu an dil le a ma se an ni po chuan an lo hnola a chan chu chuina chuan engthil thleng ma an sheve lawa thompa ngai lo shia tan nei lo boka an tha amuanga an him bok ni in a lo soya thashang an soite chu dot mai ani ti in a lo shil bok online vela he in chanchin hi en chuan heta hian thon thu chu atop china ma se atop na alani lo paranormal investigator te ne na thokhau chin researcher pakhat mendi chuan he in history hi azir chiang ta a he na a tho don hian engma she sa lawa tho adua chuwang chuan in a thil thleng chin te alwa to tu te ming ti vel po engma she lok lavin blind dewin a na chu athoka ti chuan chu in shang chanchin lui chu a chuita ani 32 Coxwell Road chu kumsang khazariat somsari pakhata changkhan mishang shangin an lo lwa lum to china
kum engemaw za chung chu robot ham chhungkaw in an lo lua to thina nu ber heret robot ham chu kumsangkha zakwa somni paruka abaurala kumsangkha zakwa somthum pasaria apasal chu abaural vele boka a in mun shim hian history du omlo takalo nei renga kumsangkha zaruk somthum pakhat le sangkha zaruk somthum pasari inkar khan Birmingham a chuan pulshi aleng chiama mitam takan thi phuka anin kaidaran lawa wangin mithi te chu an phum nga zunga an phum kho mai china mi an chen lo na mun fal dewa thlan tur zau takin an laya ti chuan an pai khoma ti chuan an phum khom chin record hluya alan dan chuan he mithi te an phum khom na thlan khurzinga pakhat chu Lady Wuta a tia inziaka Coxwell Road na lai vel chia hi ani mel hle Pell chhungkaw chen na indin na lai vel kha ni takani a chui tu mendi chuan chhungkaw dang an chenom vela te po he thil hian a ngong phak ve arina wangin thu azot kwala arin ange in Pell chhungkaw mai po ni lo an chenom te po in thil ton sang an lo nei ve nge ya alwa tu hlui thlengin a kom veka thil mak tak soi tur ne an lo nual maya a then step akang ti angrengte ani thil mak deuh pakhat chu kumsangkha zariat somriat pakhat December ni ruka Bureau Lunatic Asylum a meche pakhat chu athia aming chu Emily Mary Sheffield ni in kumsomli pariata upa ania ril rubuai enkol na ada lu ani achangin darkar somni pali leka athi ani he hmuna dalu ani chanchu Emily hi azia le nungchang thok le khata aronin thak thuta thila muswal vaka tal chiam a ching boka anasatak ema wanga dalu to pania amit tuam sakin boma anda a ti chuan damdoina chuan an shwaya lekha an pe fel lok theilawa wangin chutiang chuan darkar ni laya nge andalu fela changa darkar somni palinuwa athizuya akum lea Clara Bardell chu All Saints Hospital a dalu ani lea ani po thok le khata thil a muswal vaka tal chiam te achin thutwang thawania en kolani lai chuan pathian mitmua swalani to awangin anung chunga phum turani thute asoi chin kumsangkha zariat somriat pahnia ril rubuai enkolna anda luta kumsangkha zakwa som pasaria athi thlengina chhun zomani hemi kum hi ama a jardutin inchunga amu chanchin bu ifate veng ulugro ti inziana a imprint kumkha ani le he meche pani te hi enge kan soi chan he case ne hian enge in zomna ane kan lauti mai theya kan soi chan chu engdang ni lavin Coxwell Road ta khosave thawan nia Emily le Clara te hi chengdun chin ani bok anni po hian thil hlo tak an tong ve to chinanga an thil ton chuan an ril ru ati buai zo ani mai theiani amun vel hi asang shima kumsangkha zariat somriat paruka Birmingham Suburban Times Point Harbon vela thlasang mu ani thute hi an lautar lang to a chuchu Coxwell changa naite ke akal phak le kani heng an thlasang ton chin te hi prek mai ani lava ashinga sha ni nan tonga achang phei chuan a tharum zong in an che chinani aram shim hi asang ti na ni ber chu ole tunchumatan chuan khati zung kha ani le ri phota milongai thlak sak awangin kalome mema ka video te ingai nan zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chhuak le zel tur te po milongai chan sak zel don nia